Game of Love ziaktu Zeus Pachuau Ui Zothansang mi in duh lutuk nu i awm em? Muanin a rawn ti lang lang avang chuan ner nangin ka phone chu ka dah hla hret a. Ka phone hi rawn bawm dar i tum ami? Ka lo ti hlak a. Enge i induh lutuk a nih kha? Kan remruat a leng tin chan loh vala khan i thluak te reuh te kha a luah khat zo vek tawh. A rawn ti leh hluai chu ka lo nui chiam ringawt. Nang hian kei hi ka induh i ti nge ka ui biak theih loh vang chu ka rawn ngaihven i nih zawk mah pawh ka hriat si loh. Ka tih chuan, Awi Zothansang chim awm chi kim lo mai teh, i induh lutuk vang lel lulin alawm ka rawn biak che. Eh, a hrim hrimin i u chu awm lo ami a? A rawn ti ta chiah reng a, he nu zet hi chu ka u chanchin a rawn ngaihven te chuan sawi tlang ve mai tur a nia. Nui sen senin ka lu ka thing nak a. Dawrah awm inthup tum nu ka lo ti chiam ringawt. Awi i biak tlak loh em ai ka dah dawn a rawn ti leh a, a hriat duh a hriat tawh vang bak va ni suh. Kan inbiakna kan tih tawp chuan message a rawn thleng nghal chat a, Remruata a ni. I hman hunah i lo sawi dawn nia, ka rawn lam ang che tih hi lo ni a. A message ka hmuh chuan vawiinah kan chhuak dawn tih ka hre chhuak chiah. Ka phone ka ken lohna lam zawk chuan ka chal dawmin hahthlak nu leh ka ti chhuak halh. Kan kalna tur lah a sawi duh der mai bawk si lo a. Umm ka ninsiam ange tiin message chu ka thawn let leh a, a hmuh ve leh a rawn call nghal zat bawk. Kan kalna tur i sawi bawk si lo, inchei dan tur pawh ka thiam lo a nia, ka lo ti nghal tawng. Thaw hawk ri ka hria a, ri meuha nui hak hak ri ka hre zawm nghal zat bawk. Min hmu thei dawn lo tih hre mah ila ka lei ka chhuah tet. Aw, i duh dui ha thei alawm, mahse inthuam lung tha la, a rawn ti dam thlup. A pa office a a awm thu leh kan in lam pana a rawn kal nghal tur thu chu a sawi nghal zung zung a, insiam ka ngei avangin kan ti tawp rih. An office chu eng ang nge tih leh khawi hmun a awm nge tih lah ka hre ve der si lo a, mi thenkhat sawi danin an sak thar a ni a, an luah luhna a la rei lutuk lo a ni awm e. A pa hian sumdawnna lam khawih tel a duh vanga sa pawh a ni. Chu loah hmun khatah mai ni lo hmun thum laiah an sa a, khawi office ah ber chuan nge a awm ang tih lah ka hre chuang lo. Ka ngaihruat dan ber chuan an sawi hmanga building lianpui a ni tih chauh kha a ni. Sawmdunga sawi dan khan building pakhat chu Remruata hian a enkawl dawn a ni awm a, tunlai tak phei chu a buai thei viau mai. Hna a thawk rim tih lah a hriat reng bawk. A pa pawisa hmanga inchawm ai chuan ama kut ngei a din chhuah a tum ruh ve tlat a. Kan infuih nasa malh malh thei viau. Ka kawr hak tur chu ka en kual sek a, han inrin thiam dan tur lah ka hre der lo. Ani lah mipa chhe lo tak a ni a, mi in kan inzui tih an hriat phei chuan zahpui awmin ka inchei ang tih mawlh mai chu ka hlo a ni. Lalmuani ka va rawn lahin, Inchei deuh tak khan kal tawh rawh, but sei bun la. Fiamthu ti tak deuh hian a rawn sawi reng a, a thusawi chu ka pawmpui lo chiang kher lehnghal. Inchei hluai ang chi kha ka ni ve lo va, ka peih lo hrim hrim. Khawi hmunah pawh kal ila min ti confi lo thei tur kawr mak sak pui pui ang hi ka inbel ngai lo. Ka thawmhnaw ka hai ching let vek hnuah half neck dum ha tawpin a hnuai lamah kekawr body fit ve zaih tho a dum hak nuam zet mai hi ka inthawlh leh tawp a. Khua a vawt tho nen a chungah cardigan a uk tial hi ka ha bawk a, darthlalang ah chuan inthlek tawn sekin a pawi lo ang chu maw ka ti sep. Ka sam ka thlah mawl tawp a, mahniah Lalmuanin ka dar pel deuh chiah chiah hian min tan sak a. Thlah mawl tawpin ka bag dum chu ka ban leh lawk a, room chhuahsan mai ka tum chuan darthlalang hmaah bawk chuan ka let leh. Ka hmaiah cream inhnawih in ka hmui chu tlem tein ka hnawih sen leh te te a. A pawi lo. Keimah leh keimah chu ka inhrilh a, mahni tawkah chuan ka inchei dan chu a pangngai tawk ka ti viau mai. Nui seiin room pawh ka chhuahsan ve ta nge nge a. Ka rawn thleng dawn, i inpeih tawh em? Remruata a ni. Ka inpeih fel vek thu chu ka sawi a, motor a khalh lai a ni maithei, a scene a min reply tawh miah lo. Pawn lama motor thi duk ri ka hriat chuan ka thutna atanga tho vutin kawngka lam chu ka pan nghal zat a, kutah chuan motor ngheng chungin a lo ding awn duai a. Ka inchei dan chu ngun thlek fe hian min en hnuah i nalh lutuk a ti sup. Ka sam ka tuai puat puat reng a, ka lai chhe lutuk chu hun lo ka ti tak zet. Englo kan kalna tur i sawi si lo a ka ti ta ringawt. Ka lam pana a rawn pen phei pawk pawk chu chik takin ka lo en a, turtle neck sen dukhain a chungah over coat dum a ha ve tho va. A kekawr zuih lam hret chuan a pian nalh em em chu a ti lang chiang hle a, a chhe lo tak zet a ti. Ka bula a rawn thlen chuan ka ngaihtuahna mawl mang zet atang chuan ka harh chhuak zawk. A rim pa lutuk mai chu ka feel nghal thei hial mawle. A rawn kun hniam deuh a, Eh, i nge a? Ka ti bah deuh nawk. Ka fawp dawn che. A ti leh ringawt. Thukhuh a nei lo thin lutuk hi ka lo mur sung sung zel. Ka hawi chhuak zak zak a, Miin min hmu nga sin ka tih lahin a pawi lo a ti hmiah mai si a. Miin min lo hmuh chu hlau sa teh mah ila, a fawhna chu ka lo hnar phal bik deuh lo. Fawh nuam nu a ti sup a, ka biang leh ka hmai a sa hat hat. A banah ka beng thlawp a, a nui ve huah huah mai. Ka lai a, ka zak thin tih pawh a hre ve reng. Mahse he mihring pa hian a ti lui ngar ngar zel. A motor hunna lam kan pan phei a, kawngkhar a pawt hawn hnuah khar leh dawpin I phone min pe teh le a rawn ti sup. Hrethiam lo zet chuan ka pe tha ve mai a, ka u number a hmet chhuak chu ka lo bih ve tawk tawk. Hey, engthil nge tih tum a? Ka ti chul a. A bengah phone in ring chu ngaithla ranin kan in ngaizawng a ni tih leh kei hi a nau nen kan inru nghal dawn a ni tih ka sawi dawn a rawn ti nih chu. Awi leh a hmelah lah fiamthu hmel a awm hauh si lo a maw? A tul lo ti hlukin phone chu ban ka tum a, a sang si a ka zuang tawk tawk. A ni lain a lo dah hla zel thung a, ka tih ngaihna hre lo chu leiah chuan ka thu thla dawp. Chutah a nui chhuak huah huah. I sual lutuk, tum bo hian ka lo ti thung. Khale, vawiin tlaiah chaw ei ni chhuak dawn tih sawi rawh. Tiin a phone chu ka hmaah chuan a lek kang vu a, ka lo ban zawm nghal vat. A nui suk a, lehlam atang chuan. Hello Mate, ka buai deuh a, ka lo la hman lawk lo a. Ka uin a rawn ti sup a, thaw vakin ka hma mipa inkuangkuah than a ding run chu melh rumin rum deuhin ka melh vak. Mate, lehlam atanga a rawn tih leh takah chuan Englo u, tlaiah thian hoin chaw ei khawmin kan chhuak ve dawn a, tim deuh tak chuan ka ti ta nge nge e. Pakhat lah mit ko min san uk khawmin min lo en dauh dauh a nih chu. A ngawih vung vung hnuah rawn haw tlai lo la a rawn ti leh sup a. Umm hruai ka ngaih chuan ka lo sawi ang ka ti let ve kher. Ka hma a mipa ding run chu a lo rum nghut. Kan chhuak dawn tih chauh a sawi a, khawi lai hmunah nge tih leh eng nge kan tih dawn emaw? Ka chaw e kan chhuah tur thu pawh engmah min hrilh bawk lo a, a mize thenkhat hi chu ka hrethiam thei ngai dawn lo a nih hi. Kan inbiakna te kan tih tawp hnu chuan keiman ka thlah haw dawn che a rawn ti ta hmuk. Naupang chhia lutuk a a chet chang hi chuan ka nui a ti za a, lawmawm ka ti thei lutuk. Ka lo nui mai a, A tha alawm tih pahin ngaih pawimawh lo hmel zet chuan motor kawngkhar chu ka hawng zui hmiah a. Ka thut fel than hnuah chuan kawngkhar chu khar a lo tum leh a, ka lo dang bet leh ta tlat. Ka ke chu min dah fel that sak a, seat belt min hren tir leh thlap hnuah ka hmai bul chetah chuan rawn kun hniamin I chak dawn miah lo. A mitmeng si sap leh a thusawi awmzia ka hriat chian em avang chuan ka lo ner nawng. Tho vutin a nui suk a. Rilru hmul ka ti chhuak phawng. Ngaih pawimawh loh hmel zetin kawngkhar kharin a hnung lam atang chuan a kut a rawn vai duh lek chauh a nih chu. A motor kal hual lai chu ngun fe hian ka lo en a, kei hian he mipa hi ka phu reng em? Ka tan a pawimawh lutuk tluk zet hian a tan ka pawimawh ve ngem? Kan inkar a nghet em em tawh a, min hmangaih thu la sawi ve lo mah se kei hian ka ringhlel leh chhin tawh ngai lo, ka nawr lui ngai hek lo a, duh duh a inhmangaih tir theih lah a ni lo. Sex tih loh chu inngaihzawnna thil thleng zawng zawng chu tih loh kan nei lo. Min duatin min dim dawi em em reng a. Hlimna zawng zawng ka nunah a thlen fo a, a zei a, min chawhphur dan la thiam a, a chang phei chuan a tawp kan thleng mai ang tih hlauhin ka insum nasa thin. Ka rin phak bakin min ngai hlu a, a thusawi eng pawh mai hi a nghet charh reng a, ka rinna pumhlum tak meuh meuh chu amah hian ka nghat vek a ni ber tawh. Hei bak baka inngaihtuahna leh induatna hi chu mipa dang pawhin an theih ka ring bik lo. Mi thenkhatin a em em deuh a ni an lo ti pawh a ni maithei. Ka dem hauh lo. Chuvang a nia a lakah pawh ka pangchan thin em em ni. Ka rilru a no em em a, keimah zawk hi titau hmasa ka ni fo thin. Mahse chutiangah chuan min ning mai lo va, ka hlimna zawnga min siam lah a thiam tih piah lam a ni. Mi famkim an tih hi awm thei ngat se chuan ka remruata hi a tel ve ngei ngei ang le. Ka ngaihtuah fo thin a, min hmangaih thu la sawi miah lo chung pawh hian tikhawpin min duat a, special bik ngawih ngawih ah min inngaihtir thei hial a, a hmangaihna ngat phei chu engtiang taka nasa nge niang le. Naute ang maiin min dim dawi a, ka pem hlek a hmuh pawn a phili buai chung chung zel a. Ka bulah mipa awm hlek se sawisak a inpeih at reng a, vawikhat pawh kan college ah mi rawn hruai tur kha ka la hmelhriat loh mipain min rawn be ve hlawl a, Remruatan a lo hmu si kha a rawn hnek chur a nih chu. Kan inhauh phah nghe nghe a, mipa dang lakah nel awm takin i nuiin emaw i be tur a ni lo tih chu a thupui ber a ni miau mai si a. Engei ngaihtuah chik tak maia min en chunga rawn ti sup tu vang chuan ka harh zawk. Ka kut thum ran chungin kan lo tlan chhuak daih tawh hi lo nia. Hla zawi te in a play a, tukverh pawh tlem bak min dang sak phal tawh lo. Nangmah nui se in ka ti ta sep a, awi loh hmel lutukin a chal a lo ti chuar tup thung. Ka tawng siam siam reng a, mipa ah pawh tawng tam vak lo a lo ni vei nen, a chang phei chuan sawi tur a vang thei viau mai. Khawnge min hruai dawn? ka tih chuan I hre mai ang, hma lam en ngurin a lo ti awlsam et a, a kutin ka kut a hum beh tlat lah chu a la thlah chhin eih lo. A chang zeuh zeuhin ka thusawi chu a rawn zawm ve a, thil ho te te pawh sawi ila ngun takin min ngaihthlak sak a, fiamthu ka thawh lahin a nui ve huah huah thin bawk. Min hrethiam em em reng a, a thil tihna engkimah min dah pawimawh zia a lantir fo a. Mi bulah min zahpui angin a awm ngai lo a, ka chhuang ru ve veng veng thin. Ka thil sawi reng reng ho te pawh ni se, a hre kim lo ang tih hlau ni awm fahran hian uluk takin a ngaithla thin a. Ka thusawi engkim chu min pawmpui zawng anih chuan min support thei em em reng a, ka dik lohna erawh a thu a dah pawimawh zawk fo thin. Hmeichhe tam takin an lo atchilh pawh hi ka dem ta hauh lo bawk. A hmelthatna leh a pa emaw an hausakna te a pian nalh lutuk te hi thuhran ni se. A mizia a tira ka huat em em khan tunah chuan min hneh ta ber thung si. Hrechiang lo tan chuan nel awm lo zet a ni a, mahse a pawn lang chauh a lanna mai chauh a ni. Ka pha lo, thin butut nei mi ni a, a duh lohna chuan a tih luih theih bo lo. A thik thu a chiahin a hmangaih te emaw a atchilh te chu a hauhna em em a, a thiante tan lah thian tha nih a tlin em em reng bawk a, a thu a duh em em a, mahse a dik lo a ni tih a inhriat chuan insiam that a tum leh ngei ngei thin. Mahse a kut rang lutuk thin erawh kan inkhak ngun viau thung. A duh loh zawng a thlen tawh hi chuan dan hman miah loin a ri nghal duk a. Tawng tam a ni lo ka tih tawh kha, kut thaw sawi fel mai a tum thin. Khawdai lam kan tlan takah chuan phawk hra hian ka en a, min rawn melh zawkin hma lam chu a hawi leh daih. Tawng a tum si lo a, kan ngawi dun ta rauh rauh. Rei lo te ah motor chu a ti ding thut a, thei leh thei lovin ka hawi kual thuak. Thingkung buk lap mai hi a ding thup a, a sir piah lamah chuan gate lian tawk tak a lo awm bawk. Engtik laiin nge lo chhuk hman bik pawh ka hre lo, ka thutna lam kawngkhar chu a rawn pawt hawng a. Lo kal rawh le, tih pahin a kut pahnih hlai hlup mai chu a rawn phar hliai a. A kutah vuanin ka chhuk ve ta thar a, a ni lah a pen pawk pawk mai si a, ka kut vuan chungin a hnung lamah ka zui ve dat dat. I kal chak lutuk, thaw hlawp hlawp a ka tih chuan ding datin a nui suk a. Gate ah chuan lutin grass in phah dul chu ka hmu hmasa ber a. Thingkung zar buk laih pali vel hi rem zetin a lo ding bawk a, a hmun chu engtin emaw tak hian a rem viau a, motor tlan bengchheng emaw hriat tur a awm lo a, sava chiap ri chauh mai chu a ni. Chutah ka kal lai chu tawp chatin ka hma a in lianpui ding khap mai chu ka en ta reng a, a insak dan chu a changkang vei phian bawk. In satute ni awm tak hi ka hmu zui vut vut a. Remruata chuan ka hnung lam atanga ka kawngah rawn kuahin a taksa lumin min rawn ur ham ham a, ka dak chho haw a, in lam a en ngur takah chuan ka hawi let vat. A khabe chu ka lu zawnah chuan a rawn nghat a, min pawt hnai hrutin midang ho awm ve lo ang mai chuan inti ta tu tak hian min kuah bet hlu hlu a, lo dan ka tum bik lo, min duhna a lan chhuah tir thiam ve dan a ni miau a. Helai hmun hi ka lei a, tiin a nui suk a. Peih fel loh tlem a lo awm nangin Christmas hma chuan a luah luh thei ang. A rawn tih leh takah chuan ka dak chho leh haw a, ani pawn min lo en ve chiah. Ka chalah fawp leh vang vangin, I duhzawng a ni em? A rawn ti a, engvanga chu zawhna chu min zawt ngawt nge maw nih le? Hetiang hmun nuam lutuk te hi chu tu pawn an ngaina vek ang. Ka bu nghat a. A tirah kha chuan ka pa in atanga ka chhuah theih nana sa ka ni a, mahse kan inneih huna kan awm dunna tur, kan pahniha kan in tur atan ka ruahman ta zawk a. A thusawi chu mak ti zetin ka lo ka ho thung. Kan pahnihin cheng dun ang hmiang, i duh ngem? A rawn ti leh sup a, chhan mai dan ka thiam lo kher mai. Inchhung min fanpui leh a, a thusawi kha a dik tak tak. Kan pahniha kan chen dunna tur ni awm fahranin a lo ruahman vek a, khum pawh mi pahnih mutna aia zau deuh mai a ni thung. Engkim chu ka duhzawng ang vek a ni. He pa hian ka duhzawng engkim a hre vek. Ka kut chu a hum vang vang a, a hmui chuan a fawp lum leh ham ham thin. I tel lo chuan ka luah lut rih lo ang. A tih leh lek phei chuan tih ngaihna hlawl ka hre tawh lo. A a nih loh vek pawn a ngaihtuahna a mumal lo a ni ngei ang. Mahse, ka ti chhuak halh. A chet dan mak pui pui hi ka zo lo. Heng thil hi ka hmachhawn ang tih ka ring lo atin a ni. A motor ah kan let a, kan tlan chhuak leh mai bawk si a. Chaw ei chhuak tur ang khan ka u bulah min sawi tir a, kan ei chhuak zawk dawn a nih ka ring. Nichin boruak vang khan kei chu ka tawng leh mang tawh lo hrim hrim a, ka thluak a nu bulh bulh reng mai. Ka kut chu ka mal chungah chuan ka hum ran a, ngaihtuahna bing takin min rawn tuam hlup hlup. Ni e, nupui atan min duh tawh tih a sawi fo a, kei erawh chutiang lam ka ngaihtuah ngai lo hrim hrim thung. Ka duh a, ka hmangaih hle bawk. Tin, a kiangah ka awm a, zan tin khum khat atanga thawh rual te chu ka chak lutuk. Mahse, ka duh ang ka suangtuahna te, ka puihlin ve hma hauh a pasal neih chu ka duh lo thung. Ngaihtuah i nei em? Ka ngaihtuahna zawng zawng rawn hriat tum vek ni awm fahran hian a rawn thle buk a, ka lo nui tawi tak thung. Aw, Bawihi, nichina ka thusawi vang kha mi? I ngaisual niin ka hria. Hmalam en ngur pah chuan a steering chu a herh kual leh pap pap bawk a. I hlauthawng a nih kha, i hmai a dang lap mai. A tih leh takah chuan ka hmai chu ka tawk de de. Ih, englo dik tak chuan ka ti dek dek a. Ka nawr lui dawn hauh lo che. Duh ai tul lo zet zet ah ka lo tur hmanhmawh che pawh a ni maithei. Ka nupui i ni a, ka kianga awm reng turin ka duh tawh vang che nia. A ti dam leh dap. Min hmangaih thu pawh a la sawi miah lo chung hian engvanga a nupui tura min duh em em nge maw nih le? I inpeih hun ka nghak ang. Mahse chumi chhunga midangin ka lak atanga an pawt hrang che nih vaih chuan chu mihring nen chuan ka that ang che u. A sawi mai mai lo tih hriat zetin ka mitah tak chuan a en ngur a. A awmzia ka hria e. He mipa buluk lutuk hian a nupui ka nih lo a hlau a. Kan inngaihzawn chhungin a lak atangin kei hian ka kal bo sawn ang tih a hlau a ni ngei ngei ang. Engtin nge chung chu a ngaihtuah theih ni? Kei hian engtikah mah amah kalsanin midang ka zui ngai dawn tlat si lo a. I hria em, dream tam tak ka nei ve a. Chung ka suangtuah thin zawng zawng te chu puitlin vek thei lo mah ila, pakhat tal chu ka hlen ve ngei a ngai ang chu tiraw? Tiin a lamah chuan ka thle ha a, a lo bu nghat. Chuvangin ka thil tih chak tak tak te ti puitling miah lo a, pasal neih chu ka la zuam lo a ni. Mahse pasal ka nei dawn a nih erawh chuan ka hma a ding tur leh zungbun min bun tir turin nangmah ngei hi ka beisei tlat ang. Ka ti ta duah. Ka kut chu a fawp vang vang a, I inpeih hun ka nghak ang, a ti ve ta chiah. Khawchhung kan tlan luh leh hnuah call a hmang zawm zat a, Kan lo thleng dawn, ti hmukin a off zui daih. Khawiah tak chuan min hruai tum leh tak ang maw? An veng lamah kan tlan lut a, in lo awm fal bik nalh lam chu kan pan a, ka thin a phu dup dup mai. Hei, he helaiah lawk in inah nih hi ka ti bah nawk. Hahdam rawh le, i hriat kha ka nu awm lo. Chuvangin haw hle mah ila, ka pa nen in hmelhriat tir che ka duh vang alawm. Nelawm tak chuan a ti sup a. A pa chu haw hle mah se, a pa a nihna a bo tak tak dawn chuang lo tih a hre ve ni khawp ang. Kei erawh zamna in min tuam hlup hlup a, khua chu vawt hle mah se ka thlan fim a bawl ṭek ṭek thei. Mahse min hrilh lawk lo a, ka inchei dan teh ah Remruat ni dangah kan kal zawk thei lo em ni? A banah chuan chelin ka ti ta chiam a. Bawi, tuna i hmuh tur te hi mi pangngai ve mai chauh alawm an nih. Chuan i incheina chungchangah chuan sawisel tur a awm lo, tikhan a tha vek, a tha mah mah zawk. A ti sup. Ka thaw vak a, a seat belt phelh mawlh mawlh pah chuan che loin ka lo en reng a. Hetiang hun hi kan thlen ka ring lo mai ni lovin ka pian a hnu lamah ka la ngaihtuah chhin ngai lo hrim hrim. Engtin nge ka awm ang? Ka buai nuaih mai. Chu loah engmah sawi lawk loa min hruai ve tawp a nih phei chuan ka ngaihtuahna hria ni awm fahranin lungngai suh ka hrilh vek tawh. An ni pawh hmuh che an duh vangin an hna atangin an rawn haw hma min lo nghak mek ang. A ti awlsam et a, an in lam a thlek zeuh bawk. A chhuk zui nghal hmiah a, ṭah vak mai ka duh tawh. He mipa hi engtikah mah ka hrethiam thei dawn lo a nih hi. Mi thawn thut thut hi a ching lutuk mai. Ka lam pan chuan a rawn pen pawk pawk a, ka seat belt chu ka vuan tai ringawt. Ka awm dan chu miin min rawn hmu se ka hmuh nawm loh khawp ang. Kawngkhar a rawn hawng a, Lo kal rawh le, tiin a ban min rawn pe a. Ka lu thing nar narin seat belt bawk chu ka vuan nghet leh zual. Min en vung vungin a nui sup a. Titeh Bawihi, i bulah ka awm zel dawn alawm, hlauthawng suh le. Dam tak maia a tih chuan beisei zetin a kut lek chhuah chu a en vut a. Ka thaw vak a, a kutah chuan ka vuan ta nge nge e. Ka chhuk thar a, min nuih leh supin ka chalah chuan a fawp vang vang. Hahdam rawh le, inthlah dul la. Ka taksa tang at reng chu ka thlah dul siai siai. Min ring la, keimah ah chiah i rinna nghat rawh. Eng hmunah pawh nangmahin ka hmachhawn tir ngai dawn lo che. A tih leh takah chuan ka hmui pet fan fan chungin a mitah tak chuan ka en kar a. Engtiangin nge min lo dawnsawn ang? Hetiang tur a ni tih hria ila ka zui miah lovang. A thusawi thlamuan thlak tak leh a thlazar hnuaia min kuah hlu hlu takah chuan tlemin ka zia ve ta deuh. Hlauhthawnna leh zahna chuan min tuam hlup hlup a, inchhung kan lut tur chu kawngka bulah chuan ka tawi hret a. Ka hma mipa ding run chuan dam dap a min en pahin, Thaw vak la, hlauthawng suh, a ti sup. Ka kut a vawnna chu nghet leh zualin ka vuan let a, a thlan vek hialin ania ka hriat tawh. Ka buk nghat takah chuan kawngkhar lianpui mai hnum hlarh chu a hawng a, Ka thinphu chu rang tak hi ni ringawt. Tumah ka hmu lem lo. Mahse min luh thuk pui zel a, kan lam pana Sawmdawnga nu lo kal phei chu ka hmu ta chiah. Mak ti hmel a pu deuh uk na chungin hlim hmel min hmuh leh nghal var a. He nu hi chu nufing leh ngainat awm tak a nih kha ka ring tawh sa hrim hrim a. Midang erawh hnathawk neuh neuh te bak hmuh tur an awm lem lo. Ka hmaah a kut a rawn phar a. Ehe, nangmah hi maw kan remruat a lo sawi chu? A ti dam ta thlup. Ka nui suk ringawt a, Remruata chuan keimah ngawt chu min en reng. Ka kut pe letin sawi tur erawh ka haihchham viau. I pa ka han ko ange. Remruata lam a hawi leh daih tawh a. Pakhat lah inchhang mai lo chuan a bu nghat ringawt. A inchei dan zahawm thlup leh a makeup hman dan chu a inrem tawk kher mai. Zei zetin inchung lam chu a pan bawk. Ka thlir zui reng a. Saw lamah sawn kan kal dawn a mi? Remruatan a ti sup. Ka bu ve nghat a, a nui suk ri ka hre vuai bawk. Sofa dup nuam zetah chuan min thut thlak pui a. An inchhung zau zet mai chu ka thlek thuak thuak a. Tun hi ka vawi hnih kalna mah ni se, a vawi khatna kha chu zana ni miau a. Chu lovah enkual vakna hun kha a awm lo hrim hrim bawk. Banga thlalak intar lian pui mai chuan ka mit a la nghal chat. An chhungkaw thlalak chu chik zetin ka en reng a. Remruata nu dik tak thlalak hmuh ve ka chak kher mai. Ka pa lo chhuk hunah ka room ah kan chho dawn nia. A ti leh sup a, kei erawh ṭi dak chungin naupang fel ber awm ang mai hian ka thu kuk thung. Ka kut a hum vang vang a, nuam lo ka tih hlau ni awm fahran hian a mit chu la sawn eih lovin keimah chuan a fu ngar. Sawmdawnga nu leh Remruata pa ni awm tak sar thluah mai rawn inzui lut chu ka hmu a, Remruata pa hi chu ka la hmu miah lo, phone ah bak. Kan bul an lo thlen chuan ka tho tharh ringawt a. Kan fapa meuhin a lo hruai luh hmeichhia chu a na mai dawn lo hle tih ka chiang. A ti bul vut a, ka lo nui tawi tak thung. Remruata ang maiin a tawngkam a bul vut a, a nui miah lo te hlei hlei chuan min ti zam leh zual. Remruata a rawn ding hluai a. Bawihi, hei hi ka pa a ti nghut a, ka lo bu ve nghat. Ka bialnu Zothani a pa lam hawi chuan a ti leh sup bawk. Ka kut a hum ran a, I hmel tha hle mai ti pahin a pa chu a nui ve ta suk a, ka lo thaw halh thung. Thu rawh u, kan thutna lamah chuan a kut a vei zauh a. Ani pawh kan ep chiahah chuan a thu thla ve dawp. Zothani ti rawh kha. Keimah min melh zeuh pah chuan a ti dam dap a. Ka lo bu nghat. I lo inthlahrung ange, engmah inthlahrunna tur a awm lo ania. Tlangnel deuh khan awm tum tawp rawh. Hei, kan fapa meuhin hmeichhia rawn hruai luh ve vawi khatna a ni a. Kan lo nghakhlel hle asin. A bula thu a nupui lam en zeuh pah chuan a ti hluai a. Ka lam bawk a rawn hawi leh takah chuan han tawng ve luam dan lah ka hre vak lo. Ka han inthlak lawk ange, min lo zui ve duh em? Remruata zawkin keimah min en chungin a pa thusawi ngaih pawimawh loh hmel zet chuan a ti leh sup a. A nu leh pa hmuh lai ngeia a room a zui luh nghal te chu a melh vakin Aih ka ti tawi tak. A nui leh sup a, ka chala fawp zui hmiah. Kei erawh ka lo ip chawi thung. He pa pui rauh hi a pa te awm lai em em chuan hetianga chet lak kher hi a tul lo tih a hrethiam lo a ni ngei ngei ang. A nu leh pa chuan kan che vel chu uluk fe a min en ran chung chuan an lo khi ve suk suk a. An fapa chet dan chu an ngaih pawimawh hmel lem lo. A tho vut a, keimah a a nu leh pa te lo hmachhawn chu ka huphurh zual sauh. Ka kawr hak lai chu ka tham vak a. Ka nui lui sen sen thung. Thawk pawh ka thaw tha ngam meuh tawh lo. A zak zum a, zawhna lo zawt vak vak lo ang che u. A nu leh pa lam hawi chuan a ti hmuk. Dam thluam hian an lo bu nghat a. A pa hmelah nuihzatna leh hlim hmel chu ka hmuh hmaih loh chiang kher mai. Remruata chuan min en leh zawkin, Ka rei lo ang, a ti sup a, a kal zui nul nul. Ka va han hu phurh tak. Keimah POV min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng chungah ka lawm a, min lo comment a, like te min lo ar sak hram hram turin ka rawn sawm leh cheu a ni e.